Vawiinah chuan guitar lesson thar kan zir leng a, vawiina kan zir tur chu Joshua Bushrill leh Sangtei Khawlhringin tunah leh kumkhuain tih hlan sak kha per dan kan en dawn a ni. A hla hi original key chu G sharp minor in a la a, mahse a tam zawkin a per kan thiam theih nan bar chord tel lovin E minor in ka rawn la dawn a ni. Chuan E minor tho a lakin fourth fret ah hianin vuah la ke pawh hi chuan tah khanin E minor in i lang a, tikhan standard key in a ri thei dawn a ni. Mahse ke pawh nei lo tam tak an awm avangin E minor hian ka rawn sawi dawn a ni. E minor in kan la dawn a, a major key chu G nia, a sangah C, a hniamah D, chorus ah hian B minor kan hmang dawn a ni. Chuan a intro hi chord progression pakhat kan nei anga chutah chuan E minor, D, C, hei hi a beat milin vawi hnih kan kual dawn a ni. A ngai bawk in kual leh ang. Chuan a verse ah kan lut chiang a, verse ah hian E minor, D, C kha kha first progression a nia nga, second progression hi G, D, E minor, C. Hemi chord progression first leh second progression hi kan repeat dawn ni. Chuan ah Joshua Bushill part ah bik ah hian hetah hi chuan down strum tawp hian kan strum hria a beat mil khan maw tiang kan kal dawn ni. A first progression hi tiang a kal ang. Zan chhawr thla ah khan kan strum thla ang. Zan chhawr thla eng riai hnuai a ti hian ah khan kan strum leh ang. Ti hian ka dawn ah khan di ah ka dawn thin che ah khan si che. Bul tangin aw. Zan chhawr thla eng riai hnuai a ti hian ka dawn thin che. Chuan second progression ah kan lut leh ang a. Tawnmang rama i len laiin E minor C ah chuan first progression leh second progression kha a ngai bawkin vawikhat kan kual leh dawn a ni. Ka van malsawmna i ni tih reng i hre si lo maw? I hlu chuang nge ka tan hian. Chuan a pre-chorus a rawn lut ang a, pre-chorus ah hian chord progression pakhat kan nei ang a, chu chu C, D, E minor, C, G, D tian a kal leh ang. Bawihte ka dawn lung ruk ah khan D, ru, i lua khat zo ah khan E minor, ru, i lua khat zo ngei e ah khan C, Nang chhing zo tu reng an awm lo tih khan a kal dawn a ni. Vawikhat a verse hi kan sa chhuak leh ang aw. Zan chhawr thla eng riai hnuaia ti hian ka dawn thin che tawn mang rama i len laiin ka van malsawmna i ni tih reng i hre si lo maw. I hlu chuang ngei e ka tan hian Bawihte ka dawn lungru i lua khat zo ngei e Nang chhing zo tu reng an awm lo. Chuan a chorus ah kan lut ang a, a chorus ah hian chord progression hi pali kan nei dawn a ni. Chuan kan strum dan tur hi down, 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 up kha kan hmang ang kha kha a kual char char ang down, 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 up ti khan. Chuan a chorus a first progression chu tin a kal ang D, G, D, E minor tin an kal dawn a ni. Nang chhing zo tu reng an awm lo, nang ang lunghlu chhar tur hian. Chuan second progression ah kan lut leng a, second progression ah chuan C, G, D khami kan repeat ang, kan repeat na ah khan a tawpah E minor kan belh leng. A bul chuan kan sa leng aw. Nang ang lunghlu chhar tur hian hringnun mual tin ka lo zawm aw. Repeat na tawp a E minor kan belh ang. Thla leh ram ro te leh tuipui zau tak te kha. Ti thleng kha a ni ta chuan third progression ah chuan C, B minor, D tin a kal leh ang. I chuan em min hruai thleng si. Chuan a dawhah chuan C, G, D, E minor, D, C, D, G ti khan a kal ang. Ka hmangaih reng ang che, ka vuan reng ang che Tuna leh kum khuain Tikhan a kal dawn ni, bul chuan chorus hi kan sa leh chin ang aw. Nang ang lunghlu chhar tur hian hringnun mual tin ka lo zawm aw. Thla leh ram ro te leh tuipui zau tak te khan i chuang nem min hruai thleng si. Ka hmangaih reng ang che, ka vuan reng ang che Tunah leh kum khuai. Tikhan Joshua Bushil part chu tikhan a kal dawn a ni. A dawtah a ki rawn thlak anga chuanin Sangtei Khawl hring part kha rawn lut ve leh dawn ni tian a kal leh ang. Chuan Sangtei part a kan luh dawnah chiah khanin hemi hi kan kual phawt ang B minor, C, F, G, C. Hei hi chord tinah hian down, down, down a kha vawi hnih kan ti theuh ang. Bul chuan kan ti leh chin ang aw. Tuna leh kum khuai. Awm khua harin tlai ni. Tiha kan tan thei che ni englo. Sangtei khawl hring part ah khan chuan Sangtei khawl hring part ah a chord kan thlak dawn a tah chuanin a hma chuan E minor in kan la tunah chuan A minor in kan la ve tawh dawn a ni. E minor aiah A minor kan hmang tawng a chuan D aiah G, C aiah hian F kan hmang tawh ang. A minor kan lak chuan a major key chu C ni ta, a hniamah G, a sangah F. Chuan minor ah khanin. Hetah B minor a chorus a B minor kan hman aiah khan E minor kan hmang ve thung a. A key kha kan thlak a nih chu. Chord progression kal dan pawh kha ngai vek dawn a, chuan a chord progression hi a sirah ka rawn dang a, ka sa chhuak tawp tawh ang a hei chu sawi fiah vak tawh loin chuan a hla pumpui hi down, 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 up, down, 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 up ti khan a kal vek tawh ang. A a chorus Joshua Bushil chorus tawpna atangin kan sa tha leng aw. Tuna leh kum khuai. Awm khua harin tlai ni ka lo thlah liam thin a, mahse tuna a dang zo ta C I ah C I ah khan F ah kan lut chiah. Ka dam chhan ka beiseina ka duh ai sam i ni nangmah vang hian hringnun na mawi Vawihte ka dawn lungru i lua khat zo ngei e Nang ching zo tu reng an awm lo Nang ang lunghlu chhar tur hian Hringnun mual tin ka lo zawm aw Thla ram ro te le Tuipui zau tak te kha I chang le min hruai thleng si Ka hmangaih reng ang che Ka vuan reng ang che Tuna le kum khuai Khami Sangtei Khawlhring part zuah khanin a bridge a rawn awm leh ta chiah ta, a bridge ah khan chord progression pahnih kan nei dawn a, chu chu G, F, C kha kha vawi hnih kan repeat ang a, a dawh a A, F, C, G a first progression chu tin a kal dawn a ni. Riah run vai ka thinlung tan hian run lum min pe a, ka engkim i ni. Repeat leh ang. Hmangaihna i lawina run ti mawi reng se. Chuan khami zuah khan second progression ah kan lut chiah dawn ni. Lungchim te in leng zel a, Chung Pathian in min hruai zel se. Khami zuah khan a chorus ah kan lut leh chiah thei. A bridge hi vawikhat kan sa nawn leng aw. Riah run vai ka thinlung tan hian run lum min pe a, ka engkim i ni. Hmangaihna i lawina run ti mawi reng se. Lungchim tein leng zel a. Chung Pathianin min hruai zel se. Nang ang lunghlu chhar tur hian. Tikhan a ngaina kual leng a chorus kha, a last chorus a nih chu. Chuan a tawpah khan Tuna leh kum khuai tih kha a ni leh mai. Thil har awm lo. Awle khati zawng kha tun tuma guitar lesson kan zir theih chu ni se. He ka video hi chai tia hlawkpui nei lo nei nih chuan khawngaih in min lo like in min lo subscribe ve dawn nia. Guitar lesson leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia.